Chibai vek ule, kan thenawm ram mai Bangladesh ah thil thleng duam lo zet mai a thleng a, chu chu nilai thawh tan zan kha a ni a. He thil thlengah hian sakhuana vanga rawng taka inthahna a ni a, Hindu mi pakhat chu Muslim rual ten sawisak rawnin an chil hlum a, rawng takin an sawi sa a, video te pawh viral a, hmuh a hrehawm em em a ni. Tichuan chu an sawisak hlum chu duh tawk mai lovin thingah khai kan a ni a, a serh leh a taksa tam tak te pawh a lang a, tichuan thinga an khai kan chu an hal zui bawk a ni. Viral hi a rap thlak tih piah lam a ni a, heti em em a rap thlak hi chu ah a tam lo a ni. ISIS ho in mihring hrawk an zai lai video te an rawn ti lang thin a, an chet vak lai khan kha ai pawh khan he thil hi a rap thlak thei hleih ka hria. ISIS ho te misuak sual tih hriat san a ni a, hetah chuan mi nawlpui ah mi pangngai anga ngaih te chet dan a ni a, ah he An mithah hi an chil hlum a, ah an tum hlum ti mai teh ang, a chil tak zetin an chil hlum a, chumi chu duh tawk lovin thingkung a letling zawnga khai a ni a, an hal a, vawk rawh kan tih ang hian an rawh a, an khai kan lai kha meichherin an rawn hal a, tichuan chu an hal chu a tla leh a, a nghawngah an khai leh a, ut ruam tawhin an khai leh a, chuti an khai lai pawh chuan ah kut thlak kha an la tawp lo reng reng a ni. Thing ten an la vaw chawrh chawrh reng a, an khai a, a la huak bar tia au chungin ah a hrawkah khai chungin ah kut an la thlak a, an la tlawh a, meiin an hliau bawk a, thing fak ten an la hlap chawrh chawrh a ni. Rapthlak tak zet a ni, rapthlak tih piah lam a ni he thil thleng hi chu. He an sawi sak hlum tak khi Dipu Chandra Das niin kum 20 pangkua a ni a, Mymensingh City-a factory a factory pakhata hnathawk a ni. He buaina rawn chhuah dan hi factory-ah chuan hna an thawk a, tichuan thil an tih ho laiin An factory a thawhpui te zinga mi ten a tawngkam eng emaw ah chuan Muslim a sawi chhia, Muslim sawi chhiatna a sawi e tiin an sawi sa zui ta a ni. Vai velh an sawi ang deuhin mipui tam tak an rawn pung khawm zel a, heng lai kawngpui dung vel pawh hi rei tak traffic an ti zam nghe nghe a, rei tak he buaina hi an siam a ni. Tichuan he thil thleng avang hian Bangladesh police te chuan Mi pasarih an man tawh a, buaina a chhuah a, a che nasa an tam ang huiin rin ai tak chuan mi man an nei tlem ang reng hle mai a. Hetiang a ti duh tu te kha chu ah a lo khawih tu tel ve hrim hrim kha chu man vek ni thei se a tha khawp mai. Tichuanin ah he thil thleng hi Bangladesh sorkar lailawk te chuan tarlangin hei hi Bangladesh tharah chuan hei hi thil thleng atana kan duh loh tawp a ni a, heng tiang hi a tawpna ni tawh se la, heng thil thleng hi tawp tawh se tiin heng buaina chawk chhuak tute leh tualthat tute hi an dem thu an tarlang a ni. Kan hriat angin Bangladesh hi ram buai reng mai a ni a, a chang leh zirlai pawl ten sorkar an paih thla a tiang khan buaina chhuak mup mup reng mai a ni a, tunah pawh hian sorkar lailawk neiin buaina neuh neuh an nei deuh reng mai a ni. Tin hei tunlai hian Bangladesh lamah hian an buaina a nasa zual leh tlat mai a, a chhan chu an hruaitu an revolution ti mai la thalaite an chetchhuahna an hruaitu an leader Sharif Osman Hadi, Singapore-ah, Singapore General Hospital-ah nilai thawh tan ni khan a boral a, he a boralna avang hian thalai tam tak an chhuak khawm leh a, buaina nasa tak an chawk chhuak leh a ni. Hadi-a hi a thih chhan chu silaia kah a ni a, December ni sawm ni 12 khan auto rickshaw current hmang ang chia a zin chhuah laiin kawngpuia a chuan laiin Bike a mi rawn inphur te chuan a rawn kap ta a ni. Tichuan, rang takin Dhaka Medical College lam panpui nghal a ni a. Hliam a lo neina ang reng hle mai a, a thluak lam te pawh a lo khawih pawi a. Tichuan, Dhaka Hospital atang hian Singapore General Hospital lamah Neurosurgical Intensive Care Unit, ICU, lamah ni 15 khan thawn chhoh a ni a. Tichuan, Singapore lamah hian theihtawpa enkawl a nih hnuah ni 18 khan a boral thu an puang ta a ni. Hadi hi kum 32 mi a ni a. Nikum lama Student Led Uprising an tih Bangladesh-a sorkar namthlukna buaina nasa tak mai chhuak khatah khan an hruaitu pawimawh ber zinga mi a ni a, thusawitu pa berah an hmang thin a ni. A tum dan chuan nakum February 2026 inthlan lo awm turah hian Dhaka eight Constituency Bijoynagar chhehvelah Dhaka khawpui chhungah MP chu a tum ve nghe nghe a ni. Tin, he buaina chhuak chungchangah hian thalaite tam tak an pungkhawm a, tunah hian buaina nasa tak an chawk chhuak mek a ni a, khawlaiah mipuite pungkhawmin he thilah hian India duh lohna te India tuna Hadi pawh hi India duh lotu lian tak zing ami a ni a, chungvanga kahhlum ta ni te pawh hian an Mipuite hi chuan an ngai a, tunah hian India duh lohna leh eng eng emaw a lian mek zel a ni. Tichuan India duh lohna tih takah chuan he video clip hi kan ti lang lawk ang a, tun hnaia an politician pakhatina a thusawi hi Inngaithla lawk ta ila. কথা স্পষ্ট করে বলে দিতে চাই ভারতের যারা separatist আছে বাংলাদেশে আমরা তাদেরকে আশ্রয় প্রশ্রয় দিয়ে যে সেভেন সিস্টার রয়েছে সেটাকে বাংলাদেশ থেকে ভারত থেকে হাদির মৃত্যু নাকি একটি বিচ্ছিন্ন ঘটনা এই স্পাইনলেস মেরুদণ্ডবিহীন ইলেকশন কমিশনার আমরা এমন একটি বিচ্ছিন্ন ঘটনা তোমার সাথে যেন ঘটে সেটির অপেক্ষায় থাকি। নির্বাচন যারা বানচাল করতে চাইছে, দেশের পরিবেশকে যারা অস্থিতিশীল করতে চাইছে, সীমান্ত যারা আমাদের ভাইদেরকে বোনদেরকে মেরে ঝুলিয়ে রাখে, তাদের আশ্রয় এবং প্রশ্রয়দাতা পৃষ্ঠপোষকতা দিচ্ছে ভারত। ভারতকে স্পষ্ট ভাষায় বলতে চাই, যারা আমার দেশের সার্বভৌমত্বকে বিশ্বাস করে না, যারা আমার দেশের সম্ভাবনাকে বিশ্বাস করে না, যারা ভোটাধিকারকে বিশ্বাস করে না। A vak vak mahse thusawi kha kan hrethiam lutuk chuang lo a, hei anni hian an sorkar thar nakum lama an sorkar thar leh tura a nau hla ber a nia lang pawh hi India rawn attack a ni a. A nihna an sawi tum ber leh tuna an sorkar lailawk pawhin a an prime minister lailawk pawhin a a lo sawi tawh chu India hi khilai chicken neck an tih mai Siliguri corridor kilometer 22 chauha zau kilometer 20 atanga 22 vel inkar chauha zau India ring rek lai te kha khalai reh buna North East hi lak hran kan then hrang ang North East hi India atang kan la hrang ang tih hi tunlaia an sorkar leh an sorkar tur te ho ina an sawi uar em em mai a ni a. Tin, kan vawikhat ka rawn sawi tawh kha, an Prime Minister Lailawk phei chuan India North East, Mizoram te leh khing lai vel khi kan ram a ni e, Bangladesh ram a ni e tiin a lo sawi tawh nghe nghe a nih kha. A nihna takah chuan Bangladesh te han nuihzat viauin fiamthu thawh nan te han hmang tawh thin mah ila, khawthlang ram lam zawk te, Africa lam te kan en chuan sorkar khawthlang lamina an puih hmanga sorkar chak zawk leh khawthlang ram lam awntu te hmanga an lo indin thar dan Pakistan te pawh kan hmuang a, khawthlang lam duh lo tu te an tluk chhiat tir mai dan te, than nih mai dan te tin khawthlang lam awntu te an din chan thin zia te pawh kan Hrethiam duh chuan, zirchiang duh chuan kan hre thei vekin a rinawm a. Chutih lai kara hetia Bangladesh lo in la vung vak leh lo in ti vak thin pawh hi han nuihzat viau thin mai ila, a nihna takah chuan thil nuihzat thlak lutuk chu a ni lem lo a ni. Keini Mizoram te nen ngat phei chuan ramri thui tak mai in inri kan ni a, chuti nih lai karah kan Mizo hnahthlak te mi tam tak khulaiah an la cheng ve leh ta zui nghe nghe a. Tin titi a kan hriat thin fo, Bangladesh atangin ah Chakma kan tih te leh khung lai mi te a dik lo takin an rawn lut chho mek zel an rawn an rawn lut chho teuh tawh tih thawm te pawh awm nghe nghe a ni. Tin, chu mai ni lo a, ah kan khawlaia Muslim ho ti tiang heng Bangladesh atanga rawn lut chho thin te, Bangladesh atanga rawn lut chho tawh te, helai Assam vela inbeng bel chu te atanga rawn chho leh chhawng te, khawlaia Aizawl khawchhungah mi tam tak tunah hian an awm tawh. Hei chu video hranin kan khawtuala hnam dang awm chungchang hi chu ka la rawn sawi ang a, hna thil leh eng eng emaw Chhuan lamin tunah hian Mizo tena kan chhawrna hmangin mi rawn chim ral mek a ni a, hei uar zawk leh na zawkin ka la rawn sawi anga video te nen kan en ho anga. Tichuanin kan hriat tur chu Muslim ram a ni a Bangladesh hi. Hei Bangladesh. Ram atanga rawn lut ina a rawn ken tel zel tunah Assam ramah te pawh ahh Muslim tam tak an rawn awm tawh a tichuan chung Muslim te chu a then chu hnawh chhuan ni a tunah hian Assam C M in nasa takin hma la chung chuan nasa taka hnawh chhuah a ni bek mek bawk a. Tin, chutiang zelin heng Muslim tam tak te hi India ram hmun hrang hrangah Bangla West Bengal ah te Mizoram ah te tin Tripura leh Assam chheh vel heng lai North East kan chheh velah pawh nasa takin tunah hian an rawn inzar pharh chho mek a ni a. Bangladesh politician in khatiang khan a sawi tia kan lo nuih zat ngawt hi a nihna takah chuan thil nuih zat thlak a ni chiah lo tiha kan sawi tel duh a ni. Bangladesh hian khawthlang ram te an awn a, ah tu tu te emaw an be tha a nih chuan powerful tak leh chak takin an rawn ding thei ang tih kha a rin thei a ni. Tin an sawi tel hram duh chu hei ah air force kan Mizoram chhunga neih te khan an hlau leh ta deuh deuh a ni a, ah thil a buaithlak deuh thin a ni tih kha ka han zep tel lawk duh a ni. Tichuan, thil pakhat hei hi hriat zaura atan a tha. Arunachal Pradesh Police te chuan Bhushan Kumar Yadav kum 36 mi, Chapra District, Bihar a mi chu an man a. He thil hi he mi hi an manna chhan chu tun thla tir lama mini truck accident vang a ni a. He thilah hian a inhnamhnawih tel ve zing a mi nih an hriat avangin an man a ni. He accident hi Anjoy District a thleng a ni a. mi 20 zetin nunna an chan a ni. He accident hi December ni riat zana thleng a ni a, Hauliang leh Changlang road a Anjoy district ah thleng a ni a, mini truck chuan labour 20 zet mai a phur a, Assam Tinsukia district ah kal tum an ni a, a driver hian a motor khalh hi thunun zo lovin Kawr thuk takah an tla lut ta a, tichuan a mi phurh zawng zawng te he truck hnunga labour mi 20 zet a phurh te hi an boral vek a ni. Tin, a mi phurh zawng zawng bakah hian a driver pawh a thi tel a, tichuan he thila he thil ruahmantu te a phurtu te a phurh tur leh an kalna tur te ruahmantu te kha case siam sak a ni ta a ni. Fimkhur nan a ni ka tih kha, a chhan chu hei Mizoramah pawh hian Mihring phurhna tur ni loa siamah mihring phurh kan ching fo mai a, a thil nih dan pawng leh thil harsatna nen dan angin a kal thei loh ka han ti diak diak thin takna tunah pawh hian hei a chuangtuten an duh lawm tih ringawt kha tan chhan a ni thei lo a, truck neitute an man chhan te pawh hi fimkhur tawk loh leh hetiang ang chi a ni lo a, lirthei hman chungchang te chu mina accident a thlen te ah inthlah dah avang te khang kha a huam tel ta nual mai a case an nei ta daih mai a ni. Umm e remchang alawm a tha alawm awlsam alawm kan ti ringawt hi ah chhiat alo kan tawh tak tak a pawi alo thlen tak tak chuan dan angin a lo kal leh nge nge thin si a dan anga thil ti alo nih chuan a tuartu tur te chu khatia ah chhiat kan tawh lem lo kan en liam mai theih kha ah harsatna kan lo tawk viau thei tih kha ah hre tel ila a tha awm e.